Chutah chuan Pu Rohmingliana kan member zawm tak i beisei ang u kan ti a, chutiang chuan Chairman in a request a, dan mumal takin heti laia Secretariat tena an lo kaihhruai angin kha report a kha a submit kha kha kei ka ni ang tih hi ka hlau khawp mai. Kei ni taila Pu Rohminga chan ang kha ka chang dawn tihna a ni a. Chuvangin vawinia pawh hian khati laia kan Chairman Pu Chairman, zawm khati hun tak lai kha. khan tunge press mite Ko ngai lo a ko lut. Tunge ka hnenah rawn kal a, ka inrawlh lo tia a hran a inrawlh leh si. Zirtir tu awm nem tihsual nei miah lo transfer kha tunge? Pu Chairman, i vei lama mi chuan an sawi ching tawh lutuk. Vawiinah hian GAD thil, vawiinah hian GAD kan sawi a, ZPM sorkar hi a tha lo a ni tih hi kan sawi thei. ZPM sorkar that leh that loh lam hi chu hran a ni. A ding ngai miah lo March hi. Pu Speaker, Pu Chairman, private member minister sawi ho lai a ni a, minister te an lo inrawlhna tur a ni lo. Demand kan sawi hunah an demand ah lo an duh tawkin an sawi ang. Pu Chairman, tuna rawn ding ngei pawh kha a rawn ding thin. Ama department loah pawh rawn sawifiah zut zut zel tan hmasa khan Engatinge inhnuaia press mite nena inthuruala thil a lo tih tih ngai loh pathum a ti a, a call record a awm vek ang. Kan official te pawh an inpuang vek tawh alawm, tunge lo ko, tunge number lo hrilh tir. Kan inah ngei a rawn kal a, kan inah ngei a rawn kal a. Kha press pa kha ka ko a ni lo a tia, a ka bulah ngei an inpuang leh si. Pu Chairman, Pu Zira hian sawi se a sawi tha duh leh min sawi ve leh se ni mai. Heta thu sawi lai a lo ni a nih chuan a duh chuan thu sawi na hun a nei ve dawn a. Thu dik tawk lo hi chu i sawi lo ang u. Thu dik. Tam tak sawi tur awm karah hei hun hi kal duk duk mai a. Hei Petition Committee chungchangah a member ka ni ve a. Hetah hian thil a lungchhiat tlak tak mai a thleng hi a pawi ka ti a. Ni 19 December-ah Kuaram tling mi pathum kan committee a, chutah chuan hmanhmawh takin i submit turin session pawh nghak man lovin tiin member te zinga mi kan request a, chutah chuan Pu Rohmingliana kan member zawm tak i beisei ang u kan ti a, chutiang chuan Chairman in a request a, dan mumal takin heti laia Secretariat tena an lo kaihhruai angin kha report a kha a submit kha kha kei ka ni ang tih hi ka hlau khawp mai, kei ni taila Pu Rohminga chan ang kha ka chang dawn tihna a ni a. Chuvangin, vawinia pawh hian khati laia kan Chairman Pu Chairman, zawm khati hun tak lai kha. khan tunge press mite ko ngai lo a ko lut? Tunge ka hnenah rawn kal a, ka inrawlh lo tia a hran a inrawlh leh si? Tunge a hnuaiah Pu tih ngai Chairman, loh nia rawn ti? tunge zirtirtu pawisawi miah lo hmeichhe awm nem transfer vang vang tu kha? Assembly Committee Petition member, Maw? Petition Assembly Committee Committee Official te rawn member atanga ka ni transfer a ni nain lo reng reng. Report A pekna chung lam press atanga an ko transfer a ngai ni lo kha. a, a ko journalist Zirtirtu pawn a awm ko nem thuai tia. Vawiin tihsual zangin nei miah lo thudik transfer kha tawk loin tunge? a la inpui Petition Tunge transfer tu Committee kha? Tunge transfer tu kha? Pu Chairman, i vei lama mi chuan an sawi ching tawh lutuk. Vawiinah hian GAD thil Kan sawi a, Minister concern ten sawi fian thu nih chuan an demand sawi hunah an chhang thei. A concern A hun lo a hun lo a hi sawi a hun lo a hi sawi zin lutuk. A hun lo awm lo a duh duh sawi thei. ZPM sorkar hi tha lo a ni tih hi kan sawi thei. ZPM sorkar that leh that loh lam hi chu hran a ni. A ding ngai miah lo March hi. Pu Speaker, Pu Chairman, private member minister sawi ho lai a ni a, minister te an lo inrawlhna tur a ni lo. Demand kan sawi hunah an demand ah lo an duh tawkin an sawi ang. Pu Chairman, tuna rawn ding ngei pawh kha a rawn ding thin. Minister Ama concern lam department sawi ka loah tum pawh miah rawn lo. sawi fiah zut zut zel tan hmasa khan Minister an lam hi ding sawi reng, thlen ka tum Minister miah lo. kha an ding reng Pu Chairman. Awle, An ding reng alawm. He thil hi chu Speaker in inquiry tih sela tunge press mi ko a, tunge a ruk a, a inrawlh ngai lo a, official hnena thu lo belh tir tura hrilh tu kha kan hre vek tawh, Speaker hnenah pawh in sawi fiah vek tawh. Enga tinge thu dik tawk lo a la insawi fiah zut zut? Enga tinge inhnuaia press mite nena inthuruala thil a lo tih tih ngai loh pathum a ti a, he thil hi a pawi thui lutuk a ni. Chuvang chuan chhan chhan pawh tul lo. Speaker hian inquiry ko sela call record a awm vek ang. Kan official te pawh an inpuang vek tawh alawm. Tunge lo ko? Tunge number lo hrilh tir? Kei An keini ang vek lamin alawm. Pu Chairman i vei lama mi. He Kan thil hi ngawi chu chang sawi chang lo a ni. duh a. Pu Zira sawi zawh Sawina hun remchang tha zawk a sawi lo tur a ngai ang. Kan inah ngei a rawn kal a, kan inah ngei a rawn kal a, kha press pa kha ka ko a ni lo a tia, a ka bulah ngei an inpuang leh si. Pu Chairman, Pu Zira Official hian khan sawi ka se kal sawi leh lo a a duh rawn leh tia. min sawi ve leh se ni mai. Hetiang Heta resolution thusawi lai a sawi lo ve ni hian a minister te a duh chuan chuan thusawi na hun a nei ve dawn a. member te hi Thu kan dik khap tawk lo ngai hi lo chu i sawi lo khawp ang mai u. a. Thu dik A tha tawk lo. lo hi chu i sawi tawh lo ang u. Tiang hi a thil Boruak vawi chham khatna se pawh ka hi ti ka ka hria thu tha rei ka tawh ti lo. lutuk. Thu Pu dik Chairman. tawk lo chu lo sawi tawh suh se. Pu Chairman, kan Minister hi a zawm khawp mai a, ngawi rei ngar ngar a, a insum thei khawp mai a, kan sawi chhuak leh thin si a, a pawi a ni. Hei hi chu kan insum tlan pawh a tha. I chuvang chuan i insum tlang ang u. Pu Chairman, Petition member ka nihna angin ka sawi a, Minister concern leh Department lam kha ka sawi miah lo. Tunah hian khami khan kan request angin kan member pakhat kha kan va tihtir a, tah chuan an intlawm ngaiin a lo ti a, heti laia Kan Secretariat te kaihhruaina in vawiin hian kan sawi duh kan dem nge ni kan request leh kan sawi duh zawk a chu kan Chairman hian ngati nge a member pui Committee ah pawh a member pui hetianga issue a lo awm a a thlavang hauhna pawh vawi khat mah a chhak chhuak lo hi i a pawi ka ti. Heti ni zel chuan Assembly Committee ah hian member ni a I thut thut ve pawh hi a va inthlahrun awm duh mai awm em tih hi ka ngaihtuah a ni. Chuvang chuan he thil hi chuvang a rawn sawi lang chu ka ni a, engpawh ni sela hun a kal a, a tam tak sawitute chu awm e, hei ka ziak duah mai a, a daih ngang lo a ni e, Pu Chairman, ka lawm e. Tin, kan member zawm tak Pu Robert Romawia leh kan member dangte leh kan opposition leader thleng khan tun hnaia Petition Commission Thutlukna Speaker hnena theh luh a leak out chungchang in rawn sawi chhuak thliah thliah a, a pawi kan ti khawp a, hetiang hi kan la hriat ngai lo thil a ni. Assembly hnuaiah committee hrang hrang a awm a, chu chu House-a a copy kan lei hma hi chuan confidential a ni, sawi chhuah awih a ni lo. Sawi chhuah a nih chuan action pawh lak theih a ni. Pu Speaker, khawngaihin thil hi kan hresual thei em aw ka tih lai chu kha mi theh luh ni khan Government zawkin PR kan siam a, tin kha mi thu action lak tur kha Assembly atangin Department ah a pe thla tawh a, Department ah a lut thla ve chu dan angin a bawhzui nghal ngai a nih avangin chuvang chuanin puan chhuah tih kawngah chuan Government PR zawk a ni. Khalai kha nia thil sawi tur a tam thei a, pawh ni se kan House Leader i ngaithla chhun zawk zel ang aw. Kan dan bu kha en ulangin a chiang khawp mai a, tin hei chen Assembly hi kan nei ve tawh a, kan member ten committee thuruk an puan chhuah kan la hre ngai lo a ni. Chanchinbu ah khati khawp khan bawrdara viral a ni a, chuvang chuan hei chu pawi kan ti a, Chuvang chuanin kan Pu Speaker in a Speaker, ngaihtuang a. Point of clarification, Khawngaihin kha kha Pu Speaker tlawm ngai tura Chairman ina a hmani a tlai a e mi rawn ngen a nia telephone hmangin ka thiam ve lovang te pawh ka ti a, tin an guide dawn che officer ka hrilh vek tawh rawn in chei la nalh takin TV ah te pawh zan a i lang nasa dawn a ti a, chutiang chuan officer guide na hnuaiah write up min pek a kha Pu Speaker i hnenah khami ni khan ka chhiar chhuak mai a ni, chuan tlai lamah government PR a awm. Pu Speaker, a theh lut tu kha chu tu pawh lo ni seng theh luh mai tur a nia, tha tak khan. Tin, chanchinbu ah hian pek chhuah chin Speaker pawh hian a nei thiang a, Petition Commission in ah Petition Committee in chumi khami chungchangah chuan report an rawn theh lut tih chin te kha sawi a a pawi lo a ni. A chhung thu sawi a, han comment zui a, action an la dawn han tih chhoh zawng zawng ang kha va vawi khat thlenna a ni a, chuvang chuan hei hi kalpui thui pawh kan duh chuang lo va, Speaker hian A, a dan bawh chhetu kan member hi lo ko sela, heta e enge ni privilege committee hial hial a inthlen lovin Pu a tha Speaker. ang a te kan ti zawk a ni keini chuan. Kan member hian dan a bawhchhiatna khawi section ah nge awm? Dan bawhchhe Pu tura kan Speaker, an member hnuaiah khan privilege press hi ven tur zawk an dawn lo chanchinbumi mi? khutilai parking ah Pu khan Speaker, chanchinbumi a interview Chanchinbumi nghal a nih kha. interview mahse a thusawi ah khan record a awm vek a. Assembly Rules Chumi chu en ni se tha ang a. Ngawi rawh kha kha chu. Kan member privilege hi ven tur a ni. Chiang takin a awm. Pu Speaker, i hnena ka lo kalin i Confidential room hi a vawng chhungah tur a ni. Chu chu media a ni. an lo awm tawh a. Ka room a ni lo, ka hnawh chhuah thiang pawh a ni lo va, Pu kan Speaker. ti thei tawh em ka ti a, thei tawh e Pu i ti a, kan Speaker, ti a, chu ngaihthlak chu ngam a lo ni. chuan chhuahsan mai a tha zawk, i ngaithla ang u, a ngam chuan. Kan House Leader hi Pu ka lo Speaker, pawt sela kha kha. a theh luh kha tha te khan rawn theh lut mai sela engmah buai a awm lo. Amaherawhchu Press Conference ang hial deuh thawh a puan chhuah a nih kha a fel lo lai a ni a. Chu chu kei hi Privilege Committee hmaa dintir than ka ni a, a hrehawm khawp, a hrehawm zia ka hre tawh. Chuvang chuan kan member zawm tak hi Privilege hmaa a din kher pawh hi kei chuan ka duhsak hauh lo a ni. Pu Speaker nangman i ngaihtuah anga tha taka in sawi tlang thei a nih chuan tih tawp a tha. Amaherawh chu tha taka sawi tlan thei lo a nih chuan Privilege Committee ah a kal zel pawh a ngai mai thei. Chu chu i kut a awm a ni. Awle, thil dangah kal ila, ei hei experience la nei lo te kan nia inhriat thiam te pawh ngai a, nikum lamah pawh khan Assembly question zawhna lo lut tawh chin chiah hi ballot a ni thin a, kan member pakhat bawk khianin zawhna la lut lo pawh kha ballot tel ro a lo tih tlat avangin kan official ten an hnial ngam si lo va, tlai lutukah. Programme a tuk leh mi tur kan hmuh phah tawh te kha a ni a, chuvang chuan kan inrawlh lohna turah hi chuan fimkhur hram hram ila a tha ang e. Eng thu han sawi hian min disqualify lai te pawh kha ka hre chhuak rum rum e a. Tin, Lengpui Airport kan sawi kan sawi mai a, member tam takin kan sawi a. E, sawi lo law, a tha a. Lengpui aw ram lei zawk kha maw? Umm. Hemi Social Impact Assessment Exemption rawn pek chungchang kha dem awm takin kan rawn chhuah a. Mnf sorkar khan tun term ral ta chung khan exemption hi vawi 120 a lo pe tawh a. Home Ministry hnuaiah te, Defence Ministry hnuaiah te a lo pe teuh tawh a ni. Kha kha ka sawisel a ni lo. Ram venhimna leh thil pawimawhah chuan exemption min dil a, dan in pek theihna dan a siam thliah a. Kha Acquisition Act a tawi zawngin sawi mai ila, Section 40 ah te, Section 9 ah te a awm vek a. Khatiang khan sorkar hmasa pawhin tul a ti a, a lo pe a ni mai a, ka zuk dem a, ka zuk sawisel eng lo. Engatinge khati zat zat an ni pawhin lo pe a, keinin pakhat aia kan inpek ve heti tak mai a, thil sual tia kan inpuh bik leh tih lai kha ka sawi duh chu a ni. Tichuan, kan Revenue Department hian SIA exemption pek awm ni hliah hliah an hriatna chu sorkar hmasa hun laiah he ram hi barren land thlaler ram a ni, thil to pawh a awm lo, mihring cheng pawh an awm lo an tih vang a ni. Tin, a neitu hi. Record zawng zawng kan en a, neitu dik tak chu buaitu awm lo a ni tih kan chiang tih lamin an theh luh avangin khatiang khawpa sorkar hmasain a lo en dik tawh hnuah te chuan engah nge exemption kan pek lo vang? Anni pawhin kha zat an pe lo. Chu chu a ni zawk a. Tin, a danah chuan a ram man te khang zawng zawng kha a ret te kha. Preliminary notification chhuah hnua tih tur asin. Engatinge preliminary notification vawi khat mah la chhuak lova, khang zawng zawng kha an lo tihfel. Tifel mai ni lo a, an in negotiate nei chuti khati a nia, a man tur pawh hi chumi chuan chuti zat a dawng a, a dang chu chumi account ah lut anga tih affidavit leh khang zawng zawng lo tifel a. Tin, a ram neitu hi chumi khami chuan hi a chuh buaitu an awm lo, non-encumbrance engkim a free a ni, encumbrance free a ni. Tin, VC lehkha pawh hei kan thil tel e, Branch yma lehkha pawh hei kan thil tel e. Social ah mipui ina an pawmna pawh kan thil tel tih zawng zawng kha. Engatinge preliminary notification em pawh chu ama a man tur te nen an tihfel vek. Kha kha chhang zawk rawh se. Khang zawng zawng khan tifel a, kan hunah a man chu an rawn dah ta bawk si a, a man hial kan dawn tawh hnuah chuan hei hi chu prelim Pu Speaker. hi i ti ve leh ang kan ti chauh a ni. Point of clarification, a nge nikumah February 21 ah hetah khan chiang takin kan siam zawm tak hian a sawi a, khatianga dik lo leh tha lo thil a lo awm a nih chuan Engati nge tuna kan sorkar hian a kalpui tlang tih kha min hrilhfiah se ka duh khawp. A dik lo. Pu Speaker, pakhat lawk tu khan thu kha kan House Leader khan a hresual palh nge ni? Pawisa dawn hnuah preliminary kan ti ta ni a ti a, nichin khan a date nen ka sawi vek a, preliminary zpm sorkarin a tih hnuah pawisa hi sorkar account ah a lut chauh. Ka sawi chu preliminary notification tih hmain khawiah mah a rate an final ngai lo. Chhuah hmain preliminary hi tlai khaw hnuah outright purchase, direct purchase a nih lohna tura regularize a ngaih avangin an ti mai a ni. Chuvangin khang a dik chumi khami engmah buaina awm lo, thubuai hla buai a awm lo, GPS coordinate thlapin hei amah pawh tih zawng zawng a theh luh tawh a nih avang khan Keinin a dik lo tih kan hre lo. Sorkar hmasa thil tih kha a dik turah kan ngai a, amaherawh chu outright purchase hi kan duh lo va, lease a tihtir kan tum avangin, a ram hralh hi kan duh ve lo avangin kan boruak nen lam lo hralh tep mai kha a nia. Chuvang chuanin a ram hralh tel ve kha kan duh lo avangin khawnge lease system hian i ti teh mu kan ti a ni. Helaiah hian party pahnihte hi in inpuh tawn a, A dik lo tih kan hre lo tih laia kha kan Minister, Revenue Minister ina press statement a neih ah pawh khan dan an lo zawm loh thu leh tih tur an lo tih loh thu kha a sawi a, a dik lo a ni tih kha chu sorkar chuan a hria a ni. Helaiah pawh kan Chief Minister vawiin February ni 21 2025 ah tih li ah zawk nge hnih nga hnih nga sawi a, entir nan Sorkar hmasa in Calcutta ah Mizoram House Baligan a mi a hralh a, a dik lo a ni an ti a, court ah kan khing hial a ni. Enga tinge dik lo ti si kha an lo ti vek tawh si kan ti mai tih kha chu Pu Chairman insawi felna chi ni pawn a lang lo a. Pu Speaker, Pu Speaker, a Revenue Minister ber pawh ka ngawi tang tang a nia, kei ai hre chiang lo zawk kha in han ding zel a, sorkar hmasa in Outright purchase correspondent anga an lo indawrna kha kan hmu chhuak a, chu chu thil thui tak kal tawh hnu ni. Keini chuan 371G au au ve lovin ram dan he ram lei lung chhan chhuak a, IAF hnena a pu lung a hralh kha kan remti ve lova, file pawh kan delay lui ngar ngar a ni. A delay lui ngar ngar tu kan ni a, mnf tihsual puang hmasa lo a kan tang hrim hrim pawh hi Party kal ta khan lawmthu min hrilh rawh se. A dik lohna kan hmu a, hei hi kal tlangpui zel tlak a ni lo tiin press conference te ko ta ila. Pu Speaker, Sorkar hmasa a tan dik kha chu lohna a hmu chu lungawi tinga thlak ti tawp khawp lo. A dik lohna A dik lohna hria chu tinga ti tawp lo. Pu Speaker, Dik lo tih hre si a tinga an ti ni lo. A man an tel em mi? A dik lo tih hre chung an ti tlang. Kan lo ngaithla rawk rawk A man an tel em mi? Dik lo tih hre chung an ti tlang. Man tel tumtu te in an tel thei ta lo pawh a ni mai thei. Kan House Leader kha ngai ta chhunzawm ang u. Aw, Pu Speaker, a zalai han indeh khi chuanin in hrethiam ila, pawisa a lo thlen a, A dawngtu tur account a an luh thliah thliah khan a ram neitute khan ka ram man hi a tel ve a ni an rawn ti a, khami hnuah khan an rawn complain tan chauh a ni. Chu pawh chu sorkar ang chuan complain kan dawn ka la hre lo kei chuan. Chutah chuan kha lai ram 2004 2005 vela LAC a te an lo leh tawh daih a kha. He laiah an lo inleichhawnnaah khan Chu chu anmahni mimal inkar thil kha a ni ta a ni. Sorkar lam thil pawh a ni ta lo va. Chu chu pawisa khatianga an lo dawn takah ka ram kha a tel ve a, ka dawng ve si lo a tih kha a lo awm ta a. Chu chu pawisa an dawn hnuah chauh khan kan hria ni keini chuan. A hma kha chuan sorkar hmasain a fel vek e a tih kha ring ve lo thei kan ni lo. Kha kha chu a fel lohna kha kan zuk hmu tlat lo a. Amaherawhchu thil tih loh tur an tih chu outright purchase turin NOC an lo pe a, hei chu tha lo kan ti a, i siam tha ang kan ti a. Tin, preliminary notification awm hma a rate an lo fix fel vek hi a dik lo. A hnuah tal i pe leh ang kan ti a, tichuan kan pe a. Preliminary notification leh final notification hi ni 62 naah kan pe a ni. Chu chu a kal dan a nia. Chuvang chuanin kan buaina ber hi chu a ram man dawngtu leh a lo commission tu ina a dawn ve a hi khawiah nge kal tak ang tih laiah khan ngaihtuahna hi chu kal thui a ni mai a. Sawma pakhatah te pawn pe ve duh mai thei a, ve tho a na. Kha kha chu CBI kan chhui tir dawn a, an account atang khan khawiah nge luh, khawiah nge chhuah, an reh reh an rek tawh mai ang, helaia lo insawi vak hi ngai lo. Tin, CBI chhui Pu chungchangah. Speaker, kan question zawk laia kha khawngaih takin tlawmah nei lo sela tha ka ti a. Ka ngen duh a, kum 2025 ni kum February ni 25 ah aw hnih khatah he hausa ngei hian a dik lo a ni tih kha felfai deuhin i sawi a, a lawmawm a. Khami admit pawm si a khalai khan ka ti nge in tih tawp mai loh tih lai kha ka question a ni. Khalai tak kha pawimawh lai ber. Aw, a tha e. Tlangkam atangin kan hria a ni. Tlangkam atangin kan hria a, kan ngaih a tha lova. Tichuan hei kan member zawm tak Pu TBC-a hi lo ngaihven rawh kan ti a ni. Tichuan ani khanin Revenue lamah te an zawt a, an lo hre mang bar si lova. DC office lamah a va zawt a, an lo hria a ni DC chuan. Tichuan DC office atang khan document hi tam tawk tak mai a rawn pawm phei a. Tikhan lo study ro kan tia, an han zir chiang a ni emaw chen kan kawl a ni. Tah chuan fel lo awm a kan hriat avang khan DC kha verbalin Captain Abeyance lo kalpui zui tawh suh kan ti a ni. Ziak chuan kan pe lo. Amaherawh chu kan han study kan han study khan thil kha a nih tur a lo ni fel vek tawh a, man inhlan tih loh kha chu a nih tur kha a lo ni deuh vek tawh mai a. Chuvang chuanin A tih ngaihna kan hre lo a, kan pe let leh tawp a ni. Kan pek leh let tawp hnuah khan a man kha lo thleng ta a, tichuan an rawn put up chho ta a, July ni 18 ah ka lo dawng a, e-file a ni a, file thlawk thei te kan sawi a, e-file a lo kal a nia, tih dan pangngai a aia hmanhmawhin hei kan ti miah lo va, kan delay zawk a ni. Chutin ni lo se, a kal dan ang kha chuan ti la a liam puat mai ang. Mahse, notification te chhuah ve leh kher loh chuan a fel dawn lo. Outright purchase a kal tlang chuan a fel dawn lo kan tih avangin kan ram dan hnuaiah, sorkar dan hnuaiah kan ti chhuak a. Tin, khalaia Central Act 2013 kha helaiah lungrual takin kan adopt tlang a nih kha. Engmah kan sawisel lo a ni. Amah khan kan sorkarin Land Acquisition Act 2016 a lo pass ve a, chu chu High Court in min paihsak ta si a, dan dang kha man tur kan nei tawh lo va. Tin, a hrim hrimin Land Acquisition reng reng hi Central ina dan an siam aia chhia tu state main kan siam thiang lo. Central Act kan hmang dawn lo nih chuan a ai tha kan siam a ngai. Central Act aia tha a siam tur chuan pawisa sen a ngai tam viau dawn a ni. Chuvang chuanin khami Land Acquisition Act 2016 helaia kan lo pass te pawh kha dan kan lo hre lo hle tih kha a chiang a, paih leh mai mai tur kha kan lo pass ve a hman theih loh tur si kha in appeal em te kha min tia appeal chi a ni lo. Tu state main Central Acquisition Act aia chhia an siam thiang lo a ni ringawt. Chuvang hengah te hian inpuhna tur a awm lo tih kha kan sawi duh a. 2016 dan kha mnf bawkin a appeal a, an chak chuang lo a ni.